Tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain sibai le vek ule ton chum video at chuan Italian movie munom tak Men on the Road ti hi toikim taka thira ngai thla khau zwai na hun ilo nei liang umyang me chenau pang kumria ta upa irony le apa chu ram hnuaya in fiamin anin biruk siak vela chumi hnu chuan pa tela don le in an ho tur chuwan doi thak tak mai in chak taka motor ron tlan chuan irony pa chu ron sulumin driver la chu atlan bo ngal dai mai thil thena changa kum som liam hnuwa chuan irony po nula tui hleu thiam tak ni mek to in competition lian tham tak taka po telve fo china anu po in atoi om ve chin ani nima sela hemi chuma ero hi chuan irony chuan hne na chang zo talovin a chak zo ka tang Catherine chong khum dan la chuan mithin ram tak irony chu ti sazakin kuta thak pha ta hial maile thil thleng chuan an coach po ti sa hle in irony chu ngai dam dil tura ati baka ani lo chuan disqualify inidonia ati a nima sela irony ero in ngai dam dil chu atum lo rap thak hle ani ami zedang lam tak chin wangin anu po in irony chu therapist muturin adu hlena a ani ero in atum mel chuang lo hle ani competition a achak lo na le inti siak na a tel khap ani tak nu phei chuan irony chuan school kal chu ban san ti ti dewin in lama chuan atap de ro china tuman arum chung an lu ve po rem tingai lovani anu po in niruk chung school akal tolo awangin aban san don ani ro chuan na tho tur zong ve turin ati a chuti lain apa boral nuwa mi padang ane le mai wanga anu chunga lung oilo irony eroin athu soi chu zom tumna ane shan lem lo atet laya apa suhlum topa mel chiang lo roi a mu chu shat swale tumin alem tur om ang zialama te chuan aram tang na sa hlena a arei to em wangin khapa mel kha ashafum ve thei to box silawani pasal danga nei awanga anu mil tlat tolo irony chuan na amu ma chu yoga instructor anute nena chenri chutumin anute hnuaya yoga ron ti ve nu pakhat milai nai nen chuan vanei thak taka in mel shat zui bokin local window factory a an foreman ani awangin na po amu sak thenge yin arin ombokani milanai chuan an na thona mun puilama chuan kalpuin na chu pek anita a na chu a ol ai don lemlo ani ti langreng ma se na du ngoi ri irony chuan apom lo phal chuang teulo factory director Michelle po ron langve in irony mail amu chu engtin emoni deu taka omin aminga shiat nuwa lelek phei chuan zamtlatin akal son ngal dai mai lau thona khatlat Michelle chuan kumsom liam ta du da taka nun aman chin lai hun te chungai to akirin khati lai anun dan chu ton hun ne na in person hlak hini in zu inin aparti de oreng china jan khat chu nula pakhat lorai nen in tongin lorai chu a serious viau lain Michelle eroin chuti te he hu in ala serious velem silo chuti chung po in lorai chuan narphal chuang lovin azui ve nuk reng thawani tuna ero Michelle laurai te chu nu pa ni to in an nun dan chin du da tak chu an kal san dun chiang to hle bokani laurai chu ukil hlotling tak ni in Michelle sum do na po hian apuina sa hle ani irony mail a mu nuwa omnom theitla to lo Michelle chuan milanai chu kovin ala nau pang e mei ti in irony chu ban turin ati mak mai Milana eroin probationary period tal chu thotir sham turin angin hlotlin sak shamani a tho puite tuma nai ngai lo irony chu Milana tho in salvo chuan chain chinin lori sapo in chiante siama rual pol ve deu turin ati chin ani lori sanena anin bevel lai amu in worker mechia aga thaila chuan irony chu amin lo ngal em mai bokani Michelle tenupa chuan an business partner Anthony chu zanria kilpuin kumsom malama thil thlenga wanga zu thla ta mak Michelle chuan wine takngial po chu a indu ta chak lovani ti kan mu thei an ho nu in laurai chuan kan client lian berani kha tinge ngoi char mai le ti in a pasal chu a khak deuh hlaka
chuti lain Michelle ril ruwa ero irony bak chu a thei der silova a chavel chu a thli thlai ru reng rengot mai ni irony la in hun all ane hlek chuan apa nun na la tu driver melmol mai kha sha chwa tumin alem chu aziak deuh reng chin irony le milanai te chuan nodom dunin milanai thuron angin I hlo ma saber chu I thil ti chak ber ti nan hmangang che ati chu irony po in zomin hun rei tak nuwa tuya cheng vele ta ani champion din munte po lo lo zak zak to ni in tui chen chu ne so fu ma se a thin chelu tuk wangin a jin kong chu a top ta da isia alung te po aleng ve chin hle ni in alang irony chuan anpu Michelan azuiru reng chin ani ti chu chhuak thwai bukin a chan tur omang ero a shelo tak zet thung a chwa san tak anu tlo irony te nu fa in kar po in eng alang hlei theilova apa su hlum tu pa mel a shiat zo to lo wanga thinrim na khat ani ti shia anu po in irony chu mani indem to lo turin a cha ve mul mul chin irony ho mai pe lo chu bara kalin lori sanen chuan anin mu hlau boka irony po aroi chawiau mai tin hemi nu hi chuan irony le lori sate chu in be chelo chhowiau ta bokin anin hnim hnai du lo aga thaile a chian te po irony chunga chuan an ngei om chin viau bokani thil thleng chu Michelle po in a office tuk vre tangin alo moreng mai ama wangin ngei tu le hotu nga hlema se irony ero in lori sa chu nai lui zel thawin na chol zoi te chu adil pha vela chu chuan aga thai beng alo verle zarbok Michelle la chuan chol lak don chuan ni ni ma ta la lekha thelu chin turania ti in alo rem thi vak lowa irony ero in damlo te soilok thei ani ngai do nem ni ti makin Michelle po in adil na chu arem ti sak vele mai boka irony chuak lamle apasal tlo tum laurai te chu in tok bokin laurai chuan tunge kha mei chia kha di in apasal Michelle chu azot zom ngal zat bokani Michelle chuan kan na thok chhor tharani kha ti in achang pil thiam fu bok heti mek lai hian hun mangdun me ke tilovin ami pa jok lori sa chuan anin ngai zon thu chu an tho pui dang te shia thlau em emin chu chuan irony po atilom lo kher mai apasal mi ziale omdan danglam talutuk chuan lorai ngai po ti thaseng tabik lo ma se achan azola in ani chuan engma anilo atitlat zelbox si chuta le factory lama po lori sanupui raipur ulto mai chu irony chwa chal tura ron thok chhuakin heta chia hian irony po in ambai pabiak ve zukman lori sa chu nupui nei lai ani ti a chathiam ve chi ani lori sa lo du ve tu aga thaila chuan irony chu tong zui le in mizai dam lem lo tak irony la alo dwai bik der silova kotanin thak tangengi ani thil thleng mu ve Michelle po in irony chu lo shwai shang halin akhak zui hlaka chuti lain thil thleng wanga ban ani lo le aga thai jok department danga transfer ani dai ero chuan makti a hlo angreng hle mai hun liam to a thil thleng wanga in thiam lo na la khat reng Michelle po in irony zui ruk chu laban san ta chuang lovin azui ru ani tin shia irony la chu in la zei takin akara chuan chuhlut makin a id le engemo wanga zui ru chin emoti in zar zui viau chuan tum takna a Michelle chuan adu wang ani lo thu soin anar le dai boxi a in thak reng chan chin azo in Michelle chuan I himem ti le I tha em ti hi chian ka du wang mai ni tia a chan loi si wanga ting na shewak talo irony chuan e tur tal le sak turin cafe naya chuan atia chum huna chuan ti dunin Michelle chuan motor khal adu tolo wanga private driver roi ani thute chu soi chhuakin irony chu tui chen lama kirle turin atiboka ani milu lul ero in no cho ani to na kirle chu adu to der box silo lelama Michelle pu anupui la kata chu hla chhau deuh deuin thik om ngoi ngoya laura irin te chu a thik tatlat lo mai ni atuka chuan Michelle irony te chu in hufole in anupui hlat tatlat Michelle la chuan irony chu nai dan phet azongemo ti mai turin khopui dai fema cafe siam aril ruk na hmuna te chuan kalpui ta dain hun ola nei apianga lem azia reng chin chan te chu shechakin azot boka irony
kapa sohlum tupa melsia chua katum china khapa kha engtin nge omzel ta kang poi khoilo ang mia omin chung kwa te po adin to hialin karinga ni tia achana chuan Michelle omchu tinuam lo le chanin chupa po chuan she omotive khopang shem hun tluk zeta she omin nun amang ve mai thei sin ti in achang ve thei sha mani anin hnim nai sot zia haider lo milanai po in Irene chu Michelle nai to lo tura warning pe in anu puin asya chwa vai chuan thilpoi tak turania o ti in kumsom malama Michelle bad boy chin ve ziale thogle khata adanglam thut dante nun ho bansana ain von zui tak dante chu ashil zui luam bokani heng hun chung zong po hian Irene chuan apa thattu chu sha chwa tuma labe rengin apa thi na case chuibing tu detective nen po anla in po chawiaw maya chuti lain tol thattu chu chui chwa thei ani tlat box si lo wangin thlathum nu ero case chu khar ani meldon ta ani kumsom ni panga chung a service nuwa a case chui chwalo om chun ani awangin detective po chu ain thiam lo ve hlena a nu chui ngai na a om miak bok to si lo wangin a be dong ve to box si ani chuti lain Irene heroin beidon san mai chu adu ve der box si lo zana chuan Michelle Irene te chu in hufole in Irene chuan inkom achak hlena a Michelle chuan du lovin motor glass te chu ati chho khum vela chu chuan in zom na engma la nei lo ma se Irene ru po atina ve det mai Irene ati dana wanga in thiam le silo Michelle po amirin ngam chun a driver Somuela bula chuan in bunruak zuin hun kal to a tipal thil thu a avoi khat poi khoi ngong rap thak zia te chu soyin chu tiang omreng ai chuan in puana jail tan lo mai te chu a thlang de rum chin nge ani Irene laka indu tok zongang lo Michelle po ama chuan kal le in thil pek nen aron in la le tangi a akor pek chuan Irene po tihlim hle in hemi nu hian cafe ya te kal dun le in tennis te an khel dun le boka Irene po in Michelle bulo om chu nuamati in ahlim chin ar viau maya nuam ti ve thau Michelle heroin in thiam lo na anei tlata wangin nuamati fam kim ve thei chin silo Michelle nor na awangin Irene po tui chen lama chuan kirle in training te chu a be chho chan le ta a na ne na in sut boy ti lo sham angai chin box si wangin a boyin a in dai lo ve chin hle bokani chuti lain Michelle ne na anin kar ero tha chho zwal zelin thok le khata a pasal hlim thar talu tuk chu laurai po in alo mu mai lo na sa hle ani Irene chu amisha to nu ang titlat bokin an chui zui deuh nu chuan engkim hrechhuak ve ta in an nu pa a kumsom chungot an lo thup dun to thil thleng nen Irene chuan in zom na an nei nge ni ti po chu a hrethiam ngal bokani lelama Irene po in a competition tel na tura chuan Michelle chu ronkal ve tura ngenin thil chaberni in shelem lo ma se Michelle po in akal ngei tur thu chuan atiam ve thowani a pasal reaction a hriat chak wanga laura in nawa pai thu a shil nu chuan a zo chak em zo na poimo tak chu zo ta in engwanga khapa fanu kha nai lui tlat nge ini atita a Michelle chuan chalmai dan pothiam talo laurai chuan I hmangayem tia zot le in angoi reng na chuan engkim anem ngeta ngayin asangang maya muto ngai lo turin warning apezui mak bokani ti chuan le Irene te competition nei ni po chulo thlengin apa achan nia thil thlengai to chungin Irene po in ne na chu achang ve thei ta shama a teammate te ne na an chakna an lom lain mi pui zinga Michelle driver Somuela a mu chuan a lom na chu ati zwal ngei mai tin ama tak Michelle po anu pui thu cha ngai poimo zolovin aron kalve boka angai poimo ani ti chu achian tak em wangin chak zo hlim hlol Irene lom na po chu aso sang na sa zwal le ani an pathum chuan Irene chak chu lom tangin in la zei takin Somuela chuan chance apezui na bokani kumtam tak zu in du tolo Michelle po in Irene wang chawin zu no ti chu adom vele ta a an rui deuh to nu in Michelle chuan Irene chu thla ho donin akor pek ron ha nap Irene la chuan nai vel phe chu tumin hun liam to a thil thleng wanga in thiam lo na nei tlat Michelle la a in dang ping zel boxi chu chuan
Irini thin po chu tirim talek lekin Michelle chuan adu tak tak lo angaya aril ru po anaman viawani Michelle chuan ngai dam dil taringotin Irini chuan omzia ashilo ngei mai bok he min hu hian zamti sha takin Michelle chu kara chulud le in motor chu chak takin a khal zuya khaminiya thil thleng te po ami thla chuan a muwai wai bokani Laurai nena an len dun don chumin rui hle to Michelle chuan motor khal chu tlatin atlan chak ngang maya atlan chak turu em wangin Laurai po hlavin motor ti ding turin angen roi mai chutiang che chuan tun huna po hian tumlam neya chak tak atlan mek Michelle chu Irini chuan motor ti ding turin angen twara MAHSE hun masalam ang bok han Michelle chuan azom haulovani ti chuan le rui thoveng zeta motor khal chiam Michelle chuan atum lo devin pazong papakhat chu asuta chor maile en chian atum lain ami sut pa fanoni om takin pa tia akauri chu asia dawangin hlauthong takin motor chunga chuan atlan lut le ngala angai na shelo taka me chenau pangte loading teupo chu ngai sak zui lovin an tlan liam zui ta wang mai ni chumi omzia chu Michelle hi Irinin apa sulum tu tia azuna zon pale sha chwale tuma lem tam tak aziana pa nge khani in ashiat haulovin apa thattu zuna chuan alowai rengmai ti na ni chumole Michelle motor ti din na chu apa an sutlum na mun chi ani ti chathiam Irini chu motor atang chuan chuak ngalin he mun hi engtia siange ini atia Michelle ngoi reng na chuan engkim a soifia veka wanga rilruna takzet Irini chu atap ta zoi mai a thin rim rilruna boxi chuan Michelle chu nam thlu chuain phubala a den hlum tumin dunglian tak chu ala zuya adik lavani ti insia Michelle pon a shem na tor tur chu tlan siat san atum bik lo ti kan muthei nima sela Irini chuan motor zok chu dengin kenga tin anu thona damdo in lam chu apan zuya lung chetakin anu fa chuan anin kwa dun zui ta vong mai ni tin Michelle po khan kumsom liam ta apoi khoina chu police nena puang ve ta bukin aphu tok shem na po chu a munge yin arin omani apa sutlum ani laya Michelle melle tun huna alandan in person ti to tak zet Irini po in alem azia chinte chu keule tin chu pa chu laudu in lo mangai man viau MAHSE apoi khoi chu anasat em wangin engtika ama anin kar chu arem thei to ngai don silawani kum enge mozat liam hnu chuan Irini po nau pangte tui chen zirtir tuwa tangin apa thattu ashiat lo na in adel ri tak lo wangye tun ma mi zia ang lo takin anil omin abul ompo chu anuam ve ta hle bukani nikhat chu Michelle an hon atum cafe chu hon ani dolo ni ti in ziana chu chiarfu in Michelle chu mulo turin a in sum zo ngang lo bok ajel tan hun chung mangzo to Michelle pu in a cafe dora amamo tur man ruwa velte chu lo toy numin a be se lo tak Irini a mu chu a phode uzok mai mi tui parol teu chunga reife anin mel ran nu chuan Michelle pu in amamo em hun liam to a athil ti swal wanga Irini ngai dam na chu a muta ani ti Irini nui mel chuan anem ngeta ni in alangbok ole engpo ni se tun chuma tan chuan khati chin kha ni le ri mai sela video to thlenga min lo thir saka wangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule